Mizoram Merchant Association YouTube channel kan lo lom le vek acheu Mizoram Merchant Association press release mima OB le mima affiliated OBI wo joint meeting ni som pakwa thakwa sang ni som ni pali dar ni le achan ve khan Mizoram Merchant Association mima general headquarters OB le mima affiliated association shang OBI wo 10 mima office new market ta joint meeting anneya member an culture le mima joint meeting chuan an hnuai point shang the income tax dan hnuai under section 10 subclause 26 of Income Tax Act 1961 na exam kan ni ren chunga income tax in le kha min pe a kan chan nuwa voi ni voi thum le kha min pe a chen khat phe chu account and free sakhi joint meeting chuan tha atilo hle meya tun lai hian sumdong te mai ni lo po pek an ni a hetiang hi a thlen to lo nan mi ma kai shwai na in atul ang zela malak atum ani income tax seminar po nei thuai ni se atia hetiang ani chuan income tax department hian mizo te hi min lati boy don chawa mizo te nam anga kan tran rual anga hlea joint meeting chuan angai ani sarkari mimangen nangai poimo in Big R chung titoya zingdar ret le achanve atanga dar som le achanve asiam le tlai darli atanga dar ruk asiam hi alom hle lain holiday le Saturday Big R asiam hi mima lo ngen to angin sut le nge ro se holiday le Saturday hi engem muthil athleng ani lo chuan traffic azam ngai lo tluk ani mima YouTube channel mima official MZA chiang takin traffic azam lo zia mu thei ani tiang chau hi ni holiday le in rin ni ya po an phal lo kha hei tu na adin mun dar thum le minute somli panga voin ni adin mun in rin ni adin mun ani hi hey với chú ai rồi công có buổi công cần hành rõ về là holiday à motor tầm lâu zia thì in lâu en don ya dâu đi nát trăng in cần chana cho anh ấy tan tan dễ là azam om lâu rim mày à hey anh là thì zar hiền ya em mi hun chunga pikawar tia sumdong ten kan loading le unloading minan khap hi chu ngai to that chuangai ni holiday a hian when Independence Day ania motor chhuat tam ni jok tak turania holiday rawa chuan hei kan din mun ania chuwang chuan kong sira unload unloading kan an ti te chu traffic ti jam tur hian om lo ani tuna hian apar bazara kan omeka hei tiang hi an zela mun lun lai berpo hei hi kan din mun ani a hian an tan pei zela nga tuna hian hei elai apar bazar pastan kan thleng kan pel deuh sia ani chuan Millennium Center kan thleng leanga tun kan lak hun lai hi dar som le achan ve vel chia ania kan la thol le ani chuan elai Millennium Center ulaya motor dor pui phei pana tlan zar ko tang lo phe na hun lai ne chete a kan ding po ni lo ve kan kal chet ta tu na ran kan tlan le to azam om lo ani chuan kan kal zelanga zar kot theng chu
lak kan tumanga chan mari kan thlen phei chuan a thui lutuk theia a upload te a harang emo te katia lo en zel ro hey motor chunga changin kan la chu wang chuan a fialo deuh mai theia amara chu hilom dan chu a riat thei vek ome zar kot kan thleng phea rural bank bul kan thleng chia tuna hian eng lai po zam lo le mai chuan kan thleng phei kan kal zel chan mari thleng po lai la a rei lutuk lawang chumo lai yang kong cross awangin second ni thum te chu kan ding ome lai tak ta hian chuan tan phei zela hey zelang o kan ho tu te department a kan ho tu te le traffic lam te po hian an aizol khopui din hun hi holiday ni te in rin ni te ala zam na sat lo zia te kan ngai to fo te a tha a kan zir chian fo po tha a chu te ang chuan in hriat thiam na nen kan rama hian kal ram kan tum hi a tha in ka khria ani wen ni a po hian kan tlan chuak de para zodin bul wana pol bula changin kan lo tlan chana amain kan la lo zodin bul a changin kan la chan na tuna hian chan mari kan thleng phei ani to a David Kitchen kan thleng leka sang ba na college po tuna hian thang kan thleng ani to ei chan mari kan aizol khopui chunga mun lun lai bik kan han ti chu kan kal vek ani vain ni hian i kha kan han sedu ani chan mari Boston kan thlenga tuna hian chan mari west pen thak na bulla a chak loka kan oma chute ang chuan mun lun lai zonga wen ne hian kan kal chhuak ko vek ani ti kha kan nin hriat tir duwa chu wen nia kan om dan ni mai te se wen ni Independence Day ni August ni som panga ani lam muala chuan mi an lom nual ani apona te chung apon la oma chute ang chuan chung chu kan zudak lutuk lawama se apona changin an thir chop pani ti te kha kan lo soi do ni kalome mizo te hun pui nei kan hlut em Christmas kan thleng le don to a kan bazar na hmun pui ber new market chak le lam le thlang lam in kalpo na zim lutuk thilphur phei chuan in kal pelpo harsa khopa zim hi ti zau nge ni se joint meeting chuan ati ti zau tur hian abial tu minister hne na thlen ni se ati pok khopui ber aizola kan bazar nei len ber chome bazar new market bazar kan ti khani hei sakme ka ni helai tuna kan omna lai hi bollo paina electric lampang site ani chuan so tilaya ron lang rei so saron lam zan street lam ani hemi in kalpo na tur kong hi azim lutuka adiak boxi mumal lo taka ti temporary ti hi ani wangin
ru asu lekin adiak em mi puitang kal hei thei lo khopin adiaka ki hian abul nai mi ten thing phek remchang te parsal chi tenan adiak kalna nan ti a ru asu chuan ti ngai na om thor lo ni chu mi puite le helai bazar vela sumdong tan har sana tam tak min thlena sumdong te tan har sa min thlen rualin mi pui tam tak bazar a lo vei vak thin te helaya kal kong chep laya poisa ti bo pars ti bo hi an tam em ani asan chu pickpocket te hi bazar a hian tam em a chung chuan a chep laya piang hi remchang an lo le ve thina hilai kong hi chu angai mo om khop mai heng aya zau le hat kal ol samjok ru asur po a diak lo dewa ti dan te hi om se chuan mi pui le lam le sum dom tang chuan du thu sa mani tunlain sumdong te thil ti tole uchuak taka ti towa pu na anasa hle a hi joint meeting chuan angai serious le a sumdong te hian kan bungrwa thei topin kan ti tlomin MRP omsia chuan MRP atangin athe angin discount kan petrin a sumdong zongzong te chu ani vek lo mai thea atlembera 90% chuan antinge yang MRP cho chat phe chu ti lo top tur ani a lo ti anom ani chuan tito lo turin joint meeting chuan ange ngal ani Christmas dona phe chuan the anga kan discount baka thilpek chenin sumdong te hian kan ti na save hle in kan sia tito uchuak anom ani chuan malak po a in huam ani annoya hian General Secretary RMS Dongkimi Mizoram Merchant Association hian ming assign ani khatizong kha tunchuma kan ron tar lan the te chu ani a kan channel te minlo thlisaka minlo ngai thak sak thin awangin chunga lom thu kan soya minlo like minlo subscribe sak zel turin kan ngen bok a cheu